Malsawmsangi ziaktu John Smelly Bawitlung. Malsawmsangi bung riatna Bawihte ka tihpalh Sangpuiin mittui tling pama tih chuan a kutah chelin Aih nilo, nang chu ni ve lo tiin ka tap zui hlawp hlawp a. A mit chhing riai riai chu duh lovin ka sawi nghal nawk nawk. Rinsangpui, min kalsan suh, khawngaihin tiin aw rawl chhuah meuhin ka tap a. Ka thu chhuak nghal hlawl bawk. Ka hawi kual a, ka pindan chu ka melh kual chiam a, ka mumang vanga ka ṭahna cham bang ka mittui chu hru hulin ka tho chhuak vat a. Bathroom a ka awm lai leh ka thawmhnaw ka thlak lai te chuan ka rilru chi ai lo thei lo. Sangpuiin harsatna tawk tih ka chiang. Rengpuia ka biak a ngai. Ka phone chu la kangin Rengpuia number chu ka dial nghal a. A ring ral ṭhak avang chuan ka sana ka en zeuh zing dar nga pel awr a, a la tho lo pawh ni mahna. Ka call leh a, a tawp dawn a la ve ta hram. Hello, a tih rual chuan ka ngawi dat a. A aw ka hre leh meuh chu ka mittui tla hial mai. Bawi, i thaim, a tih rual chuan insur ti hraiin Sangpuiin buaina tawk ka tih rual chuan ka ṭah chhuak lutuk chu ka mittui a luang leh zung zung a. Bawi, thil awm dan sawi teh. Min nghah deuh vang vang hnu chuan a rawn ti chauh. Inrinni zan kan ina chaw ei a rawn kal a, a awm dan atanga sawi tanin ka mumanga ka hmuh dan thleng ka sawi zawh meuh chuan ka thaw cham lo chauh. Quarter lamah ka lo ngaihven dawn a nia. Hna ah rawn kal la, ka lo hmu bawk ang che, a tih chuan Awle tiin call chu dah mai ka tum a, ka ngai che a rawn tih leh chuan keipawn ka ngai che tiin call kan dah ta a. Insiam peih at tawh ni mai la, a la hma em avangin ka khumah chuan ka mu leh a, Sangpui nena kan inhriat dan te ka ngaihtuah a, ka nu leh pa awm loh hnua ka tana engkim a nih dan te ka ngaihtuah zel a, ka hlauhthawnna leh ka kalsan avanga hreawm ka tihna te chuan ka mittui a kauh chhuak leh tawh. Inrinni zana zanrian rawn ei khan ngati nge ka lo zui haw mai loh tiin mahni ka indem a, A hmani lawka a in kawta ka awm lai te khan Rengpui hi lo hrilh tawh tur ka ni asin. Ka ngaihtuahna kal kual nasa lutuk chuan mahni indemna chauh min pe a, hrehawm ka tih lutuk avanga awm ngaihna hre lo khawpin ka awm a ni ber mai. Ka pindan chu zim ka ti a, pawn lamah ka chhuak ta ringawt a, Malsawma la tho lova eirawng bawl tur lah a lo la kal hek lo. Kan in lian takah chuan ka tei kual ka tei kual a. Kawm chak lei nghet lo zet kha ka rilru a rawn lang zuk a, chu lam pan chuan ka kal tham tham a. A bul lawkah pindan pawh chu engtik laia siam nge ka hre miah lo. Pawn lamah chhuak lovin pindan tharah chuan ka lut a, mikhual pindan tura malsawm a siam thar a ni ngei ang. Kar khat chhung khan ka hmu ngai miah lo tihna a nia, mak ka ti tak zet. Inchhung zawng zawng ka dap a, malsawma ka rinhlelhna fiahna ka zawng kha ni sia. Mahse engtin nge helai hi ka hriat miah loh theih le? Kan in hi in lian ve tak a nih bakah inchung leh inhnuai kan nei ve bawk nen helai daih daihah pindan a lo awm hi ka hmu lo palh mai a nih ka ring ta deuh. Pindan chhungah chuan eng vak mah a awm lo. Khum pakhat a awm a, dawhkan te a bulah a awm tawp a, bathroom ni awm tak a awm bawk. Mahse chu erawh ta la lianin a inkalh tlat thung. Ka kal hnai dawn chiah, ka hnung lam atanga Mate titu vang chuan ka phu zuk a. Malsawma thinrim hmel hmuh inring takin ka hawi let a, mahse hmel ka hmuh rual chuan ka thaw nghal huai thei. U, helaiah hian pindan a lo awm reng a, ka tih chuan a awmna rei tawh. I hre miah na nge? tiin ka bulah a rawn kal a. Lu thing nak nakin ka hre lo reng reng ka tih chuan nui sukin Eng ei tih reng reng a? a ti nghal daih. Ka mut theih loh thu leh ka tei kualna lamah pindan hi ka hmuh thu ka sawi chuan min chhuahpuiin ka mut theih loh chhan min zawt a, ka mumang erawh ka hrilh duh lo thung. Damdawiin ka thleng a, Sangpui lo la thleng lo tih ka hriat chuan ka call leh a, switch off a inti tlat. Rengpuia ka call leh a, ka lo thleng tiin phone a dah nghal. Duty room pawn lamah chuan a lo ding reng tawh a, ka pan nghal vat a, a hmel tla dek leh a mithmul dum kalah chuan zan a mut that loh zia a hriat theih. Engtin nge ka aw a hlauhthawnna chu ka thup thei lo. A inah ka kal a, mahse awm chuang lo, a chhungte i be tawh em? a tih chuan lu ka thing a, thu chiang hre lova tih hlauhthawn ka hreh vanga be lo mai ka ni. Lo kal teh tiin bathroom lamah min kai phei dawr dawr a, Sangpui chu thi ang chauhin mawi hmuh a tih chuan ka ngawi rauh rauh va, Aw, mahse pindan var vek chhunga nia, chuan midang ang ni lovin thisen pawh ka hmu ve chiam lo tiin ka thaw halh a, RS-a ka call tawh a, aniin a lo bawh zui ang, report ziak turin station lamah kan kal dawn em niang a tih chuan ka meng buai deuh nak a, mahse ka zui ve ta nghal a. Sister hnenah chuan thil awm dan sawiin tunlai boruak nen Police lama kal ka tum thu ka sawi a, ani pawn min hnial lo. Rengpui nen chuan kan inzui chhuak ta nghal a. Station kan thlen chuan min kalpui hmawk hmawk avang chuan ka um ve zel a, Inspector Ruatpuia nen kan inhmu leh ta chu nia. Panel awm loh ber niin hre mai la, tunah erawh kan mamawh ber a ni miau va. RS-a pawh a lo thu run tawh a, mahse RS-a ka hriat thin hmel kha pu hauh lo. A hmel a tak run a, Sangpui nen khan an inkawm ngaih hle tih ka hria, a ngaihtuah ve hle dawn tih ka hrethiam. Report kan ziak lut a, a awm lo tih ka hriat dan leh a hma nia kan chawikhawmna a a mi za danglam thu te ka sawi luam a, duty ka nei avangin Rengpuia bawk chuan damdawi inah min thlah leh ta a, ka awm dan avangin min ngaihtuah viau mahse awm ve reng thei nih loh avangin a chhuak ta vat a, buaina tur awm reng mahse ka rilru in Sangpui a zawn reng avangin chhun chawlh a nih hma hauh chuan sister bulah chuan ka ngaihtuah em avanga ka remhriat dan zawn ve ka duh thu ka sawi chuan min hrethiam hle a, sawi dar rih lo turin kan inchah uluk viau. Ka inthlak sawk sawk a, Malsawma OPD duty a nih loh avangin a office lam ka pan a, kawngkhar kik mai ka tum chu tlem inhawng ka hmuh chuan ka hnaih hrut a, a chhung lama Malsawma phone beri pawh ka hre thei, a panga na chiah a ni. Kei hi mi thil ti thei ber ni turin ke ka pen thei tawh ang tiin a nui huk huk a, lehlama biak chu tunge nih ka hre lo. A la thi lo, zanin ah thleng ang, Malsawmana tih chuan ka meng buai nghal nak, ka ngaihtuah kual a, kan in leh pawn lam thlengin. Malsawma hi khawiah mah chhuak ngai lo, a hna a kal a nih loh chuan tualthattu ni ngei nih chuan kan inchhungah a thlen tir ngei ang. Ke pen thawm ka hriat rualin hmanhmawh takin ka let vat a, kawngkhar a hawng thawm ka hre hman, mahse min hmu hmanin ka ring lo, rang zetin pawn lamah chuan taxi ka phar a, Kan in address ka sawi a, hmanhmawh turin ka tur sek. Malsawma khan a la thi lo, a ti nih kha. Sangpui nih ka ring nghet hmiah. Rinsangpui, thi suh aw. Ka ti rilru mawlh mawlh a, in ka thlen rual chuan ni dang ang lo zetin tifaitu lo kal lo nge, a haw tawh kawngkhar a inkhal thap a, chahbi spare ka kawl ve hauh lo tih ka hre chhuak. Insir lamah chuan ka kal kual ka kal kual a, luhna tur emaw tukverh inkalh lo tal a awm ka beisei. Mahse, a vang phian bawk si. Ka hawi kual ruai a, tih dan tur mai ka hre lo beidawng bawk si chu thingbung lian ve tak awmah chuan ka thu hnawk a, ka thaw nghal hak. Reilo te ka thut hnu chuan tho thutin ka thutna chu ka la kang a, sitting room zawna tukverh chu melh vang vangin ka thingbung ken chu ka hlap nghal pawp a, darthlalang chhah chi lo ni nen a khi thawk ringawt. Ka hlap nawn leh nai rawh, a dawl ta bik lo aniang, a keh nghal vek a. A them tang chu tifai vat vatin inchhung lamah chuan ka lut ta a, darthlalang kehna buaipui hman ka ni lo. Chhak lama kawngkhar chu ka hawng rawk rawk a, leiawm dan chu ka en a, a thar leh riau tawh. Inchhung lamah lut lehin hmanraw dahna lamah ka kal a, tubauh laiin mikhual room thar lamah khan ka lut ta a. Sangpui chauh ka ngaihtuah a, ka rilru awm hmasa leh ka rinhlelh apiang tih vek ka duh. Bathroom lam nia ka hriat inkalh tlat chu melhin tala chu tubauh chuan ka chhu bur bur a, chhut chhiat a har phian leh nghal. A chhe mai si lo, thinrim leh hmanhmawh tawh nen na zeta ka chhut leh vak rual chuan tala chu tla ta hram a. Ka lak thlak ruala kawngkhar ka hawng chu ka rinhlelh ruk ni mah se a tak ni lo tura ka duh luat vang nge mak tiin ka ding khawng reng ringawt. Inhnuai chhukna tih hriat takin step a awm a, a thim vek avangin engtin nge awm tih erawh ka hmu thei lo. Ka phone flashlight ti eng vatin inhnuaiah chuan ka chhuk a, step tawp ber ka thlen rualin light dim zetin a eng bawk. Ka hma lam kawngkhar a awm chu chiang lo ruaiin ka hmu a, ka phone flashlight nen tangkawpin kawngkhar chu ka pan vat a, a inkalh lo nain hawn a har tak zet. A sak chunga ka theih tawk a nain a hawnna chu ka kuai a, a ri rawk a, tlem tein kawngkhar chu rawn inhawng a. Rimthang hmur rawn chhuak avang chuan ka inrin hmain ka uak nghal tuar. Ka hnar hup chungin kawngkhar chu ka pawt leh vak a, ka lenna tur khawp ka pawt hawng thei ta. Pindan chhung chu thim ruih a, bulb awm ve te pawh a eng chang chang a ni mai. Ka flashlight chu ka en kual a, banga hmanrua eng eng emaw awm te chu ka hmu pheuh pheuh a. Chutia ka en kual lai chuan hmeichhe na tuar leh chau aw zeta rum hak ri ka hriat chuan a awmna nia ka hriatna lam chu ka pan nghal rawk rawk a. Ka flashlight in a en phak chin chhuat a Sangpui tlu hlawm reng ka hmuh chuan thu hniam vatin, Sangpui, ni lo thi suh aw, ti mawlh mawlhin ka theih ang angin ka kai tho a. Ka phone ken nen ka tha ringawt chuan Dinpui ringawt pawh harsa lam hret a ni. Dinpui tuma ka buaipui lai chuan ka lu ri chawrh a, engmah ka hre zui tawh lo. Ka harh leh chuan ka chung zawna thil eng tak avang chuan ka mit a vai ruai a, ka taksa chet ka tum a, ka thei der lo. Ka chunga eng chu a thim zawk a, pindan pum chu a rawn eng nghal uar a. Ka awmna hriat tumin ka hawi kual a, a hma lawka ka luhna. Kan inhnuai pindan ruk kha ni tih ka hre nghal. Chet sawn tuma tal aih aih pa min tanpuitu tur ko a ka au chiam chu a tawk. Ka aw hriat than em em in vin thaka a rawn tih chuan ka hawi nghal hmak, ka ngawi nghal hmak. Ka taksa chu inzaina dawhkan a phuar beh vek a nia. Ka sir tawn tawn bak ka hmuh theih miau lo avangin khawi lamah nge awm ka hre lo. Ka ding lama ke pen ri ka hriat rualin amah hmuh tumin ka melh kual a, ka sira rawn din rual chuan ka au chhuak lo chauh. A kawr hma, a khabe leh a hmui velah thisen a kai luai a, a mitmeng a la sen rum bawk. Ka zawn a rawn thlen chuan, Malsawmsang, mi mawl nu, a ti rau hak a. Ka inrap lutukin ka u chu ka melh thung. Heng thil te hi hre miah lo turin ni sin, nang leh Kharin Sangpui khan thinrim sehchilh nawk nawk a tih chuan Sangpui ka hre chhuak zawk. Khawiah nge Sangpui ka ti vin thak a, a nui zui hawk hawk a. A ka chhung sen luai nen ka thusawi avanga a nui vak vak chuan min rap lutuk. Ka mumang tam zawk ka hre chhuak nghal uai uai a, Malsawm Dawngzuala hian eng thil chiah nge tih hi Rinsangpui khan a mawl man a tuar tawh ti rum ulin ka dawhkan chu kuai ding lawp a, ka mutna mawng lama inzaina dawhkana Sangpui nunna nei tawh lo tih hriat taka thisenin a bual zui ka hmuh rual chuan ka theih tawkin ka au a, tanpuitu ka au lo, Sangpui ka chhan theih loh avanga natna zawk a ni. I duh tawkin tap rawh. I ṭah zawh hunah nang pawh i thi dawn, tia inzaina chemte nen chair-a a thu thla chu ka melh ngawt ngawt a, nat lutuk avang hian mittui pawh a tla thei lo nih hi. Ngatinge Sangpui kher zawi zeta ka tih chuan min melh ngur a, ani khan min en thla a, ka hmeichhe hnuhnung ber tura ka thlan a tlan chhuahpui miau alawm a tih chuan mak ti zetin ka en a, ni e, i mumang mai mai vangin ani hian min ringhlelin min en thla a, chuvang ania Chaw eiah sawm tura ka tih che. Ka in ka dai khalh a, ka chaw nih theih phah ta nih hi, a tih leh chuan rap zetin ka melh a, ka mittui a far nghal fap bawk. Chaw maw? ka tih chuan a lu bu nghut nghut a, a kawr ban hlimin a ban bun mumangah pawh ka lo hmuh tawh ngei, kei pawhin amah ka inthlak zui na chhan ngei kha a rawn ti lang va va. He thil hi ban bun satliah a ni reng reng lo, hmanlaia dawi pakhat a nih hi. Doctor ka zir laia puithiam pakhatin min pek a nih hi, tiin uluk zet hian a ban bun chu a thlek kual a, a nui suk suk a. He ban bun hian malsawmna tam tak a keng asin. Chu malsawmna dawng tur chuan keiin thisena ka thleng a ngai a, tiin a tho vut a. Ka bul lawkah a rawn ding a, Gynecologist ka ni a, hmeichhe taksa peng ka ei a, hmeichhe thisena ka inthawi a ngai. He banbun hi midang in nei se, mihring taksa an mamawh dan a danglam thung ang, a ti leh a. Kei erawh sawi tur reng ka hre lo. Mihring sa ei thin unaupa ka nei a. Chu mai ni lo, tualthattu nih pawh in hre lo khawpin puithuna at thlakin a ti buai chu ni sia. Mipa zaidam leh mite pawhin fel tia an sawi thin kha ni sin. Mahse vawiinniah chuan ramhuai ai pawh rap awm leh hlauhawm a ni sia. Ka nau duh tak i hria em? He khawvelah hian ka hmangaih awm chhun i ni sin. Mahse, he ngun hian i thi ngai a ti miau sia, a tih chuan a ngun chu ka melh a. I ngun khan tih tur a hrilh che maw? Mak ti zeta ka tih chuan, Aw, hmeichhia ka mamawh hunah pawh a rawn tir mai zel, a tih chuan Malsawma hmel chu ka en a, ka na vawng vawng tih bak ka nat dan hi ka sawi thiam lo. Ka chhungkaw neih chhun a ni sin. Sangpui ruang ka en a, Chu pawh ka tan natna tho a ni. Malsawma hian min tihlum ve mah se, ka tan dam thlak hlelhna chhan tur awmin ka hre tawh lo. U, dam ka chak lo. I duh chuan tunah hian min tihlum ve thei reng e, ti sap a, ka mit ka chhin rualin ka mittui a luang nghal ngiai ngiai a. Nasa taka ṭah a, aw rawl tawpa ṭah chhuah ka chak, mahse ka ṭap thei lo. Ka chau lutuk tawh a ni. Malsawma pension ri ka hriat chuan ka meng a, dawhkan lian vak lo a hmanraw chi hrang hrang chu a khawih kual neuh neuh a, a rawn hawi chhuak mitmeng chu a dik hlawl lo. A meng sen rum a, thununtu eng emaw chu nei chiang alawm. Ka hriat thin ka unaupa Malsawma kha chuan hetiang hi ti theiin ka ring phal chuang lo. Mahse, ka hma ding hi amah Malsawma ngei kha a ni si. Hmeichhe na tuar au thawm hian min ti hlim asin mate tiin blade hriam hmel zet chu la kangin ka lam a rawn pan a, ka ban puam lai a rawn zai ka nghal duai a, mahse ka ban a zai na na aiin ka thinlung a nat zawk miau avangin thawm engmah chhuah loin Malsawma chu ka melh ngar ngar a. Engtin nge hetiang tak hian a danglam theih? Thawm ka chhuah loh avanga thinrim tih hriat zetin ka nau luhlul zet kha i lo la ni reng a nih hi, i au khawp ang tiin ka khabe na zetin a dawm a, hnai set chuta min melh khuiin ka hmai chu a en kual a, Eng nge ti tum ka hre lo, engvangin nge ka hmel ang i neih ve? tia ka khabe a rawn hmer vak chuan ka rum chhuak nghal hak a. Ka khabe ruh chu thei ngat se a hmet sawm vek duh ngeiin ka ring. A dawhkan lamah chuan kal leh in a hmanrua chu a khawih kual den den a, a hma aia lian deuh chemte dang a rawn lek chhuak. Malsawmsang, ka hmel ang i nei ve hi i van duai phah dawn a nih hi. A ti chher chher a, a aw danglam chu chiang takin ka hria. Malsawma ka phirpui kha amah ah hmuh tur a awm tawh lo. A chemte ken nena ka bula rawn thlen chuan aw khur dar darin, Eng ei tih dawn? ka ti chhuak thei hram. Ka hlau a ni, ka hlau tak zet. Hetianga min chhaih kual lo hian min ti hlum nghal mai se ka lawm zawk ang. Tanpuitu ka beisei lo va, tuman awm ka ring hek lo. Hetah ka kal tih tumain an hre miau lo va, mahse, hetianga nghaisak tawka thi erawh ka hlau tak zet. I hmai vun kha ka hik dawn a tih rual chuan Aih ni lo, khawngaih ti suh ka ti nghal chul a, hetiang em em chu ka beisei lo. I duh chuan min that mai rawh, mahse khawngaihin hei chu ti suh tiin ka ngen a, ka hlau hmel a hmuh chuan a phur sawt emaw tih turin a nui huk huk a, ka mittui bawk a tla leh tawh. Ka unaupa awm dan hi ka nu leh pa te khan hmu ve se nan va ti dawn em? A khawsak dan rapthlak lutuk avanga ka natna pawh hi tawrh har tak a ni tawh sia. Ka hmai zawna a chemte a lek kang rual chuan khur ru dar darin ka mit ka chhing a. Sangpui te, ka nu leh pa te leh ka mumang tam tak te ka ngaihtuah let zut zut a. Min tihnat hlau em em tu ka unaupa kutah ngei nasa tak a ngaihsak a. Tihhlum ka nih tur te ka ngaihtuah thlen chuan ka rilru na lutuk avanga ka awm chhung tawt ut ut chuan tihhlum ka nih hma hauhin ka thawk a tawp riai riai ni maiin ka hria. Silai a puak ri thuai a. Ka nghawng thip zawk leh silai ri khawk rum rum te, Bawi ti ri te, mipa inhrosa thawm leh tlan khup khup ri te, tawng nuai nuai thawm te chu ka mang hriat ruai chauh a ni. Ka harh leh chuan ka awmna hmun chu ka hre hauh lo. Ka lu rit bur avang chuan ka meng tawh chu ka chhing leh vang vang phawt a. Ke pen thawm ka hriat rual chuan ka meng nghal kawk a, hmeichhe pakhat rawn lut chu chiang zetin ka melh a, mahse ka hmu fiah thei miah lo. Min rawn pan zel a, I lo harh tawh maw? a tih ri chu ka hria, mahse a hmel ka hmu thei chuang lo. Ka meng vai ruai ringawt. Min biakna te chu chhan ka duh, mahse ka hrawkah hian hnawhtu awm ang maiin ka tawng chhuak thei bawk si lo. Ka tal vak a, hmeichhia chuan min rawn dawm vatin, Hlau suh, engkim a tha vek tawh e, a tih chuan tlem chuan ka thla muang ve deuh. Mahse ngatinge ka tawng theih lova, ka mit a fiah miah lo tih erawh ka hre lo. Mut chhuakin min zem chiai chiai a, ka muhil leh nghal a nih ka ring. Ka harh leh chuan ka bulah tuman awm lo. Bang chu ka melh kual a, a hma ka harh a, ka khaw hmuh fiah loh kha a bo tawh nih ka ring. Bang a sana intar te pawh fiah takin ka hmu thei tawh lo. Ka ban mu chur chur chu chet sawn ka tum a, a na ka hriat rualin che sawn lovin ka puan sin hlimin ka en ta zawk a. Bandage varin a intuam luk a, thisen chaw min khai bawk. Ka ban an tuamna ka hmuh rual chuan thil thleng te kha ka ngaihtuah let a, engkim kha mangchhia ang tak zet, mangchhia pawh a rapthlak ber a ni ngei ang. Malsawma kha engtin nge a awm ang tia ka ngaihtuah rualin ka nghawng chu khawihin an tuamna chu ka dawm vang vang a. Ka ngaihtuahna kal zel chuan Sangpui ka ngaihtuah thleng a, ka chhan hman lo leh a ruang em pawh khawih thei lova ka awm kha ka na thar vawng vawng. Kawngkhar a ri khap a, a inhawn rualin Rengpui a rawn lut a, ka khum bula a rawn thlen rualin I lo harh tawh ni maw? tiin ka sama chul cheuh a, ka mittui a tling nghal pam a, ṭah loh ka duh, mahse engkim chantu hian ka natna te hi mittui hmang bawkin ka ti lang leh ṭhin sia. Bawi, engkim a tha vek tawh lawm, a tih rual a, ka kuta hmer vawng vawng chuan ka insut nghal hraih a, ka mittui pawh a luang nghal ngiai ngiai a, ka dang thei ngang lo a ni, a na em a ni. Mutna damdawi pek reng ka nih vangin ka harh rei ngai lo, ka nghawng hliam a nih vang chuan ka la tawng chhuak miah lo bawk. Damdawiin ka awm atangin ni lina chian hi a, ka ngaihtuahna hmang tak tak thei lova muthilh tir ka ni reng chu ka ning ve nen, ka harh pawh chuan meng duh lovin ka chhing lui tlat a. Nurse in drip a rawn siam vel te chu ka hre reng, mahse ka muhil der a nih ber mai chu. Kawngkhar a rawn inhawng a, pen thawm a rawn hnai zel a, ka khum bulah a tawp chat, Rengpuia nih ka ring, mahse min pe hauh lo. Hmeichhe khawngaihthlak a tih chuan Rengpuia ni lo tih ka hria. Ka meng ang nge meng lovang tiin ka inngaihtuah a, ka lukham sir hniam deuh awk avang chuan meng lovin a thusawi tur chu ka nghak tawp a. I unaupa hmel ang, i neih avang hrim hrim pawhin nang hi i dam reng hauh lovang a tih chuan ka hmul thi ding nghal ur ur a. Hlauhawm hlir hian min hual vel a ni maiin ka hria, mahse ani hi tunge ni ta ang? Malsawma hmel ang ka neih avanga min thah duhtu chu tunge ni ta ang? Ka hmangaih Rinsangpui phuba ka la rawn lang, i unaupa ka dah that hunah a tih leh chuan ka khawng awt thei. Ani hi Sangpui bial paruk a ni tihna, mahse a hmel hmu ve turin ka meng ngam tawh bawk si lo. A pensawn a, kawngkhar a khar riah chuan ka meng nghal vat a, ka thaw nghal hawk a. A awm chhung zawng khan ka thaw loin ka hria. A hmel hmuh a, a tawrh ang tho a tuar ve. Ka ni tih tal hi hria se ka tih nen engvanga chhing lui tlat nge ka nih ka hre bik lo. Chuan, ani khan Malsawm a dah that a sawi a, awmzia chu Malsawm dawngzuala la thi lo tihna. Khawiah nge awm? Rengpuia a rawn lut a, a hnungah RS a pawh a rawn tel ve. I lo harh tawh maw? Rengpuia chuan tiin khum bul dawhkanah chuan theitui leh thil dang a hung nghal mawlh mawlh a. I thu chhuak tawh em? a tih chuan ka lu ka bu nghat a. Ani pawhin thu turin min pui vat a. RS-a chuan lehkha puan leh pen min pek chuan ka melh deuh ha a. I hrawk a chemte hnu vang khan i tawng har dawn a, i duh chu hetah hian ziak la. Keini emaw nurse te hi i hrilh zel dawn nia, a tih chuan ka nui a. A thil min pek chu banin malsawm a awmna hriat ka duh vangin ziak chuan ka zawt vat a. Rengpuia chuan a en zuk a, RS-a chu pe nghal daih. Tunah chuan damdawiin ah a awm ve a, silai a ka nia, RS-a'n a tih chuan ka lu ka bu nghat a. Ngatinge a thih zawk lawh lawh loh le? Pawisawi lo nunna tam tak a la a, a farnu neih chhun a phirpui pawh min thah hial duhtu hian dam a phu reng em ni? Sangpui nunna la tu nih vang hrim hrim pawhin huata thi ve se tih ka duh. Mahse, chutianga ka ngaihtuah lai mek pawhin ka unaupa ni si tiin ka ngaihtuahna kil khat atang hian a la chhan fo va. Ka hmangaihna bo si lo hian keimah pawh min inhuat tir a nih hi. Ka mittui a luang ngiai ngiai a, ngatinge tihhlum ka nih ve loh. Hetiang taka natna ka tawrh ai chuan ani khan min tihlum ve mai se, a chungah eng pawh thleng se ka hre lo zawk law law tur. Bawihi, i tha em? Inngaihtuah vak thei la ni lo ania, Rengpuia'n ka mittui tla hmuh chuan ti vatin min kuah a. Engkim a tha leh dawn alawm, tap suh, ti lehin ka hnungah chul a, nurse leh RS an rawn lut a, RS a chhuah lai ka hre miah lo. Nurse chuan injection a siam a, mutna damdawi a ni tih ka hria, ka mamawh ber pawh a ni. Muila, muhil hlen daih mai ila, pawi ka ti hauh lo. Min mut that tirin, Ka awmpui reng dawn che nia, muhil rawh, a tih chuan ka mit ka chhing nghal a. RS leh Rengpuia tih ti thawm chu a hla tial tial a, engmah ka hre zui ta lo. Kar khat zet damdawiin a ka awm hnu chuan ka aw pawh a chhuak ve thei tan tawh a. Rengpuia leh RS-a ten min vil deuh chawt a, ka rilru kawmna hun pawh ka nei meuh lo. Ka rilru natna tur lam Ka rilru natna tur lam engmah min sawipui ngai lo va, pawn lamah eng nge thleng tih lah ka hre hek lo. Zing hma takah RS a rawn kal a, Rengpuia'n zana min riahpui avangin pawn lamah a chhuak thung a, Vawiin a i chhuak thei tawh ang, an ti a, a lawmawm khawp mai, nui var var a tih chuan ka lo nuih let ve a. Rengpuia a awm lo bawk a tiin Malsawma ka hmu thei angem ka tih chuan min melh vung vung a, ka ngaihtuahna hriat a tum a ni mahna. Ih, venhimna hnuaiah a awm tlat a a tih chuan a tawpna turin ka ti leh hram. Enge ngaihtuah ka hre lo. A ngawi vung vung a, min chhang dawn tawh lo emaw tia ka bungrua ka siam lai chuan hun ka lo zawng ang a ti chhuak sup a, ka chhang tawh lo. Eng chiah nge ka ngaihtuah pawh ka hre tawh lo. Ka rilru hi buai nuai nuai ti ila a dik ber ang, tuna malsawma ka hmuh duh chhan pawh hi ka hre chuang lo. Mahse thil thleng zawng zawng hi a chhan hriat vek ka duh ni. Kha zan khan a harh fim pawhin ka hre lo. Malsawma, ka unaupa kha danglam miau si a, khatiang mihring kha ni reng em tih chian ka duh ni ta berin ka hria. Rengpuian tih tur a neih thu sawiin a haw lawk tur thu sawi a, RS-a a awm ve thung dawn a, ka chhuak tawh dawn a tih fel tur a tam avanga min awmpui tur thu a sawi a, Rengpuia a chhuak a, RS-a chuan lo kal rawh le tiin kawngkhar lam a pan nghal a, cabin pakhat bulah chuan min dinpuiin recorder min pe a, Malsawma hian engmah sawi duh lova, a hma atanga biak tir che ka tum tawh, mahse Rengpuiin a rem ti miau si lova, i duhthlanna in i be dawn a, Eng pawh sawi ula, hetah hian record ka duh a ni, a tih chuan ka thaw halh a, kan pahnih inkar tur a ni a, a pawi tur eng pawh awm a nih chuan ka thai bo ang. Inpuanna ka mamawh si a, a tih leh chuan aw le tiin pindan chhungah chuan ka lut ta a. Aw le ka ti zawng kha bungriatna chu lo ni sela, ngaithlatu zawng zawng te chungah ka lawm a, chuanin inpeih chuan min lo share sak ang a, min lo duh zawn chuan min lo subscribe sak ula. Chuan like a subscribe.